a ler thleng tur a lifa chuan chho ti lampang ani lo stepa I lon chawangai I hlotlin theinan a ler thleng elevator an da lo he thil hi thunun theani hei hi ta ani nangma ta nge captain inia master inia supervisor inia general inia alu berini tu ma in control tir suang che Instagram le Snapchat tangkal sonro social media chi rang tangkal chuak la itana tangkai thei tur le ma son theina tura khan lut zok ang che ngai thate unaw har sa tak tak eng ma hi lo om lo ichunga thil tha lo thleng thei tur kha rin ngam na eng ma inei thin lo wang zok ani ama ro chu dik tak chuan iti thei ani ati thei ani ma se ente in thak dang lamangai ithil ti thin te khai ti non fo chuan idon thin pa ngai ang chau khai dong mayang tunai nun da na khani hlim lo ani chuan I thak dang lamangai ma se thin lung le ti tak zetin in thak dang lam don ani ti du thlan na issia mangai midang tu ema mang le thil dang eng ma wang ani tur ani lo inu ngai da na khan boisu I tho pui te ngai da na khan boisu I pian pui u le nau ten eng po soi ro se lungai su I fa te ngai da na khan boi hek suang che apoi reng reng lo an ni lo soi ve phak eng ma om lo he du thlan na hi itan nangma tan chawani thil pakhat kan hril teng cheu he du thlan na hi in kuta oma mi hausa mi re thei mi van tlang mi ropui hlim ngui heng zinga hian ini du ber du thlan na chu inei ani blogger tele social media mi thu soi tele an thu post ho kha poimo tak tak lo ania adik taka soi chuan blogger ho hi mi poimo an ni lo shakers le movers anga mi ropui po an ni lo tin decision maker du thlan na siam tu an ni hek lo power brokers po an ni lo chuwangin blog khawvel ai hun tam taki sen khan Instagram khawvel Facebook khawvel heng zong zonga hian I hun hlu tam taki seng thlon thin kanau pan lai khan tunai nei ang khalo nei veila o nang ni ho chu no pang fing om khom mi van nei lutuk takin nia technology thatak takin neya ke ni hun lai chuan technology om velo le khabutha po kan download thailo le kha ka chiar duani chuan library a kalangai library card catalog ka kan kalanga kan pot chuakanga ti chuan kan le khabudu chu kan zonganga le khabu number zonanga ya elevator chuan anga ya le khabuda na boma kan le khabu chiar du number chu zon chua angai thin I chiar du phek ber kha midang tu emoina an lo pot thler lo be sei ranin kan han kewa an lo pot thler phei chuan a zo der mo khatiang khani thin kan hun lai chuan atopa topa kanu le pan poisan nei ve deuh ta ka chuan lekha kan zir ve thei ta ti chuan encyclopedia asset topin min lei saka Britannica Funken Wagner itana hria tur poimo zong chu encyclopedia chuan a om veka chu zong te chuan I mai kan hriat phak tok chu sai chung chang I hredu te ni chuan sai chung chang chu phek ni vel leka andanga kha zong te mai kha sai chung chang kan hriat thei chuan I mai a ngai na om lo nang ni chuan Google in neya in du in Google thei in kut zong trang mang khan mi ropui takin ne thei sin amaro chui technology le inu le pa te le I pi le pu te work ethic I man kop thei chuan I hausa thei sin I hausa nge yang ma se chu I work ethic in na ai mo phurna khai chokre turani lo a ler thleng tura li fa chuan chho ti lampang ani lo step ai lon chowangai I hlotlin theinan a ler thleng elevator an da lo du am ni tum ve tawng che thalai te hun khoral mai ka mu hian hre om ka ti thin technology thatak takin nei te hi mang tangkai ro in thu mai maya he khawvel nangma tan nge ya siama hian engkim hi thleng zung ka fapa nen mani lok khan kanin hnial lom mole debate kan neya
Ato pa ka fapa pakhat nen thudun thein debate thiang hlim tak kan neya Cleveland atanga Nashville chu mel zanga somli vel aniang ti ka hrila chutia kanin biak lai chuan alo Google zunga ani chuan ani lo kapa I soi diklo mel zanga somni parukalom kei chuan mai zanga somli ka ti kha a ropui sin unaw teu technology a kanin ngat top maya hei hian min puina sani tiro abikin thalai te duam ni in zero thil dang lam tak nang ma khani cher chuangai hlotling ti hi hriat thiamangai itan thil dang po kala hria kalodam rei ve to a thil chi hrang a pholan kalo ni to wangin imu ve ta na kalo du pui lo che thil mak pui kalo mu to a ka mu to tam tak eng tikai moi mu ve ta na ka I te po ma se exposure ti hi han Google te khoya ma hruai thleng lawang che khawvel mun hrang ka fang ve to a chan chu ka jin kwala hre om po ka tuar na sa ka khosak dan po tuna chuan alo nuam ta ema chu wangin nuam ta kai khosa du te ni ngai chuan hre om ta kai nun photanga yang kan hre om na tangin lim na kan char jok thin a man mo zong le a ol sam zong a thil ti ching suang che a ol sam zong a thil ti reng chu a dai re ngai lo a ol sam zong a thil ti reng chu a top thin in tan chan chin thar ka nei thalai teu a ol sam le a toy zong a thil ti hian hlotlin na taka pelawang che har sat na tam taki pal tlang ngai a chang chuan I tho ha na lama I bal pheng phung te ngai anga rilru na chang te poi ne yang I vui chang po omang ani lo tia cha nai don chang te po omang poisa puk turi dil hunai hlo cham chang po omang amaro chu hetianga mi beifan ka mu hian an thil dil chu pek lo katuma chu ti rual chuan thil engemaw tal chu pek katum thin ente fish sandwich ka pelawang che sangaman dan ka hril zawkang che ma se fish sandwich ka pelawang che theinghil tum lo zawk ro ka pedon lo che he thil hi man chian huna engkim mai chu I thlak dang lam theyang negativity hi hrethiamem negativity atangin I inveng him thei ti hriang che ngai tuana negative taka ngai tuana wangin mitam takan beidong thin negativity atanga kalpeng turin I rilru kha kai hruai ro he thil hi exercise simple deuh mai lo nia lom male in ka chua san mind jing tin ka ti thin ti chuan rilru positive devin in atangin ka chuak thin ente achang chuan mo ka chaw ve thin ma se chawle negativity hi thil dang dai ani achan chumo ka hna wang hian ka zor nop thei achang chuan ma se negativity atanga I rilru kai hruai tur le ingai to na rilru positive takilo put theinan thil pakhata om chu gratitude lom fo hiani lom fo na hian kan rilru negative om zong chu athai bo thin he thil hiani theidan kan hrilang cheu izing tho vel rilru negative devini thowa hui ham voin chu kani ani lo ka tho dana diklo ka tho fu lo I han zimar vela I rilru pa ngai ang poi pu theilo chun pachanga ngai tuana phim takle I rilru pa ngai ang po pu theilo ai om chin kha ban san toro khatia ngai tuana I rilru alo lu huna han chola pause ro ngai to chiang la eng kima lom turin I zia te khan ngai to la I thil du wang ni lovin I thil nei to te a zok khan a chan chu I thil nei te kha thil tak substantial ani I thil nei zong kha list han siam lek phela chu ente dam taka ke han pen thei te kha mal som na ni zinga that taka I tho thei te kha mal som na dang le ani I mu theya ingai to nai seng theya khang khamal som na ni I du na pia ngai kal theya ei tur tui taki lei thei te kha mal som na dang le ani I in chunga thlamuang taka I lut thei te kha mal som na bokani malam hun tur ngai tua theina I nei te khamal som na ni I duang taka thila kal tluang thei te khamal som na ropui takani tu ma ka hrelo chewa ma se in ma hetia thu tha ka han hril thei cheu hi mal som na bokani in lom nan ti in thu tha
tak som nga velin tan ka soi thei tu ma ka hrelo cheu I rilru kha thunun ro ti chuan eng kim mai chu I tan alo in thlak thleng mayang